ole clear tu le ngai thatu zong zong te ama san chi bai kan buk le vek choni voin hi samhul pha thla November ni som pathum kumsang ni som ni panga ninga ni ani a tuntum chu thu thar toy te thlerin kan ngai thadon ani tin thu dang te po tu lang zelin kan soi ji le don nia video hi abula tanga top thlenga thlira ngai thatu le like le share comments te min pek sak ram turin tin lung takin kan som cheu ani ole in ngai thatan te ang tuihri na awang ninge hriatin siaha districta lo masule lodo khwa mi pathum anthi nimin November ni som pani kumsang ni som ni panga nilai ni kan man liam ta ka khan longtlai districta ka kichua tuihri ale nge ni hriat ani chungchang te ron ta langin tuihri na hi mi engmo satin antor chungchang le mi panga lai mai anthi to chungchang kan ron ta lang ani kha hetiang ani mek line voin November ni som pathum kumsang ni som ni panga ninga ni jinglama phone call kan tonga ka kichu atanga hlawak lo masu lama hian tuihri na wang ninge hriatin mi pahni anthi thu kan tonga hemi chungchang a hian lo masu khotlang hroi tu tele ayus lama thok tu te kan va bia heta tang hian lo masu atanga hlawak lodo kholama hianin tuihri na wang ninge hriatin mi pakhat athi chungchang hi kan dong sui le ta khotlang hroi tu te kan va be sui le ta ani thutlang puite tun tuma hian kan ta langang lo masu hi mi thang kha chon long masu ti in an sui ve bok thina mi zo tong chuanin mual lungtho ti taila adik thokhat ve ome anni po hi Myanmar aramri hnai lama khuwa ania siaha district anni ve bokani ti chuanin an khuwa hian ko thalo aleng na salhe maya tuihri ninge hriat po hi alen mek thu khotlang hruai tu te chuan minlo hriat tir boka ti chuan November ni kuwa kumsang ni som ni panga pathian ni akhan vandoi thlak takin visit lang au kumsom ruk chong zet to chu tuihri ninge hriat na wang hian a boral ti minlo hriat tira ti chuan nimin November ni som pani kumsang ni som ni panga nilai ni akhan ral tlan jingami pakha chu na dangle tuihri ninge hriat awangin a boral thu hi minlo hriat tirta ani tuna ral tlan una boral ta hi Myanmar lammi ania anni hi marahla khuwa ani thu minlo hriat tir bok an khoming hi kan sei dik tok lo mai thea ti sual omani chuan in mingai damna kan dil ani marahla khuwa hi in som pasari chau anni awangin than lai tur chung po an omwak lova chu wangin lo masu lama khotlang hroi tu te ruam man angin MTP mara thotlia pi le village council ten ruam man an siama aruang hi an kholama zone ani an thlen huna MTP te hian thlan an lai zuenga William ani nuwa lo masu lama an lo ki le don thu min rilani ti chuan ayus lama thoktu kan biakna tangin an kho hian tuna hianin ko thalo aleng na salhe ni in asya tuihri nia hriat hi tuna hian vei an mek bok nia hriat ani thu te chen khat phei chu an chau hle thu te po min lo rila tin tuihri vei putar zom tak mai kumsom ruk chong zet mai po kan va bia apum anuam lova na thule ko thalawa atlan ring thu te min lo hriat tirin ataksa a chau hle a thinvel bora hin sabung bung om thu te po min hriat tirin luak nen chu tiang chon har sanna atol mek thu te po min lo hriat tira ama po a chau ve hle ni ama ro chu nimin lama doctor localin dam doi te le tin ORS te pe in drip te po apek thu min lo rila keni pon tong thamon ve molin pathian kan neya thoktu doctor le dam doi te mala somanga thaphang reng su thatakin in tam chho le nge yang ti in kan pa thamon ve mola lo thona tur om lo thu te po kan va rilani ti chuan ayus lama thoktu hian soitak angin an khuwa ko thalo alena sata wangin engchin hinge tuna hian tuihri nia langmek veiti poisi thiam ar sathu sein chuti rolin doctor lamten an ngai sakle thu asoya nimin lama po doctor te an local thu tele tin thei anga malak ani thu te min lo rila tin village council soi tu lamte kan va biakna tang hian tuna hian tuihri nia lang hi mi angzatin nge an ve che ti chungchang hi tuna record mumal tak an la nei thei lo thu min lo hril bokani ti chuan lo masu atanga hlawak lo do thenga chon lo do te po kan ti mai thea hi amizo tong chonin lungdar ti taila kan social omlove Google Map ate po lungdar ti in alan tho khamo ti chuan anni kholama hianin mi pakhatin vandoi thlak tak main he tuihri nia hriat hi aboral pha thu khotlang hroi tu ti chuan min lo rila tundin hmuna ero chuan han ngai to mangchi anom lo thu tele
tuihri ni hriat mek hi vei an om nge om lo te pawh chiang taka anin hriat lo thu khawtlang hrui tu te hian min lo hrilh bawk ani tichuanin lo do le tin lo masu lama kan thu hriat khawtlang hrui tu te kan biakna tanga hi kan thu hriat zung chu an ni a chuti rual chuanin kan seitak ang khanin lo do lama hi chuan an vei an om ni om lo hi tu na in chiang taka hriat na om lo thu an soi ni ole tun tuma kan ron report hi in ti hlau thona tur ani lo ti min hre sak kan tua ti chuan ka ki chhuah lama pawh ti khan mi panga lai mai in tuihri ni ngei hriat avangin an boral pha to thu kan ron ta langa ti chuan dc thupek angin ka ki chuangi po hi tlopo phal ani talova anni po chua phal anni lova medical lama thokte lo chu lu le chua phal tun din hmana chuan ani ri lova he thupi khianin thani chung a huam don thu report in ata langa ti chuanin he ka ki chuate lo masu te lo do te po hi an tuile e turang chi te hi asampul doctor ten an lak thu khotlang hrui tu te hian min lo hril bokani ole apoina zielo khop maya engponi sila khati jong khatun tu mata na report lam kananda chu thei chu ni se a thome engponi sila tun tum kan ronda choi hlau thona tur om lova kan sarkar te tin kan thok tu doctor lam te pon thei top chen ma an lameka ani na takriat chone huna chuan he hri po hi an dang che pin tin an ken le thei ngei be seila chu teng tur po chuan tong china lama isia ila ti te po kan bel ni se thome ole heting report kan siam hian mi zo hi kan thaliam liam hle mai kan ti a ti chuanin adam doi tuihri nia langchung chang ate a tha te comments lama te ron seiliam liamin pau papui pui te pon phone call ten tuihri veite ta na tha tual dam doi kan han teng chi te po nin ron sil hloma alo mom ka ti hle maya ta chuan karil ro lo lang chu hei vai dam doi kan han teng chi hoten en hian in hal tak tak om chuang lova chu wang chuan in tuihri lo vei palte lo kai palte kan om ta ni pon hemi tual cher dam doi ang chi te chu e kha poina em omin kan shelova chu wangin a tha an ron ti te hi kan save duwa ti chuanin a pakhat na an min ron phone tu in tha ati le tin tuihri vei mit khur tlavek to chau to pon an e chuan pi le pu tangin an thilo an lo ti min ron sila chu safai mit ani a safai mit chu a that tak zet thu ron sentin voitam tak safai mit chungchang a hianin e adik zia te po an lo mu to thu min sila ko thalo sim po hian angei hle thu putar hantila pazaum tak main min ron sil ani ti lai kan soya ti chuanin safai mit te chu awang deuh hlek mai theya amaro chu ngai tua dan te po a om tura ngai taila a tha ome tiang a tha kan lo tiang chi te kan in sel liam hi lelam konga chuna tha kan te seita kangin vaidam doi te nen in hal tak tak om lem lova chuwang chon lo eve mai kha a poina om tura ke malama chon kan ngai san lovani ti chong comments lam le phone call ka dona chon mai pol hi a that le thu an ron sei boka dam lo khanin a e thei to lo ni pon a tui sor mai turani a atui kha in tir tur ani ti te po comments lama le phone call kan dong nuala alo mom he ni tin theng kha chuan zu a that thun ron so helai taki chu se tam lowa nimbu tuya that thu te po ron fil boka heng te pe kan soitel ve shim ni ta se a thaume ole engponi sela hi apoi hle maya e tiang hi an din mun ani chaume ka tong china lama kan sia ta tul hle mai ti chuanin tui ele in atanga in kaidar te poni them singa tanga in kaidar veivak te tanga in kaidar po ani theya chuwang chuanin tuihri alen chho hianin mitin te ele ba tui in tura te po kan film khur atula kutsil fai thatte khatiang chi kha apoimo ani ti lai kan soya tin tui chuan so han in te kan ta na thani ti te po kan soya chuti ruwa chuan lo masulama kan biak hemi tuihri vei ni in shemek kapu kan biana hianin tui chuan so lo chuan in ngai lo thu te po min lo silve thone chuti rualin kan official ter bota tarlan ani danin zinvei wa ka tang po in kai chon thei ani a chuwang chuanin heng huna hian kan film khurtlan atul heni amaro chu kan official te hianin thabana tur om lo thu teng hen thu chu anne mitin te hetiang kan lo veita ani pon kan doctor te ring to kila kan doctor te ron rangila atha ani ti te po kan belni se thaume ole kan ram chung torna ni a tin ram puma adar maheng ti te po thil lo ani a sarkar malak na te mitin mai hianin izom tlang ang kan ti ati chon thlir tu le ngai thatu te pon damlo na tur tu ten dam na an chan thena le
he hri poi mu chu ania tina kian le thuai thena turin tong china I hlan mol molang uti in kan som vek cheu ni ole video min thli sakan zawai chu kan lo me lungdar ti taila kan soisol om love Google Map ate po lungdar ti in